vo in hi March ni somni pali sang ni somni paruk thole ni ani a karma sa chawa changkhan kan so thing tem te hi kan chau ve a vo ina hian hei zo vek kan tuma tem te chau ani to wangin hei chul ram te kan han fang le kan so thing po kan da ve nuala bek somni chu te min a chuang ve dewa chuan hei kan chau chau veka a mun te hi nuam em kan so thing hi chu a lei te hi nuama maru chu a that vak lawa wang hianin chuan falua chu ani chuang lawa chuan hei kan han fang le a tham te chia pa kan tum ani to a auma man khu alo chat chau to maya alung len thla khop maya tun chum kan lal ram hi chu ka ngai don em a kai ma lo po hian an ngai don ti chu ka shet thawa kai ma bi khi chu a number te ka pu ani wang hian helai lo mun vel hi kalung hi tileng em a kan get siam temo hengla ya hian sang ni som ni panga kuma khanin akula tain kan lo om ve a helai hi kan lal in ani akan chhuarte thleng sil na in te alung len thak don hle maya helawin chat kong na sato khop maya kan chang te kan kal mai to don si lawa alung len thak khop mai lal mengi po gate pula alo dinga kan ngai don em hai kan ek in te hi ek hi an nuam fal khop mai ane o kan ek in te chuan hei chul a chen haute kan ri te po tlang pui lam te alung len thak khop maya kan hau chin na te hei kan tham po a chi palo ruak chana auti la uma man an han chiat mop mapa chuanin hei a chunga te kan luta heng kor bang hi chu mun lo ngak tura kan da to ta ni chu chuan hei chang te kha kan lon to don si lawa iwakal le sha mangkata mengi nen lon turin kan wakala hei kan chulram te hi afai em a chuan chang te ya te chuan kan han lona chang te chang hian a viwan wam kan ti chin do khamo tang puiram te po lang fi a kan ri kwal hau te po alung len kha khop mai fai chabok si a pamuan omate tham te auma himpuyat te kan ngai don khop mai tun chum hi chu kan unaw thumin u pasal na ima akan lo ve liao kha ani a tuipo kan tui tlang hlom em a sum chuak zongin lom hi kan ruai lo shima kan unaw kwal haute nen in lomin chu tiang chuan kan tha fekin he lo hi chu kan zo ve kha ani a chu wang chuan kan lunga lenga kan ngai do na hai a mun ngak tur kor po kan da chup maya heng te hi chul ram kalten lo oma ponchia te an lo du po khan alak sung thai ani ti kha lo sheta ula chuan hei kan tham hi ui ka va han ngai don tak em kalung hi aleng ngoi atia han thlir po hian a shol ro pui si a hun lai kan bai na sat zia le ka pui te kan chuar te chuan hei kan ho chho don to a dap te po kan la deuh nuala bung ruwa te so thing te nen chu tiang chu vo in ni kan hun man dan chu ni